tun trum kan content tura chuan miss pani te le test pachu video viral chung chang kha Facebook velan post rang ve sian hun en ho na hun kan lo nei hang kai man react vak ngai dan sei vak ka tum lem lo ni anoki sang dun khop maya hello clear zelang tin chi ngai ti beng ta chor mai ma ra thak let me so lo tingal ani testin FIR va te luta medical test ne mai ro chu eng ma liam om lo ti vel kha lo po sai hi phim tu hong thon lo po san ya velan po san ya an thenom nu mu dan elza zo te kha chu lo lu tu ko wangin kong ka khala chu te si khana lo chu pal lo elza han lo atingai lo chu lo ti ni om tak ani ka chu ani lo ti velen hau kha te sin lungin lo voma kami en hau thin rim thom ka khanin miss pani lo chawin ti khan anin chang vel ta chu ti chuanin min beng la ti velin kuten thlak ta pasalin jep ta an hello video ni om tak ani lai thu zia dana khan zoram politics group a chon ti an lo post sa hemi te chung hi Mizoram isu lian tak kong pui kan nei lai tianga lo ti hi ring su hemi te chung ko hen mizo mi pui thi min ball phone call vel mai ni entertainment ni cartoon ni lem chan na mai ni everything is cartoon ron thin ron post le rup maya ngai dan chu ka relo ron post le ni zoram politics group a Facebook khiang te ko pul chuan community face YouTube an rom post kan chu ko chung chang video viral pal lo me thul ni chuan thil khan dan dik tak kan lo sui chiang le zo lang an te chu ma chu YouTuber le IG ni lo mi lo react sak lo ram tu kan gen chu tia smiling face ron da bai zo la en tia ni jan thil leng te po ha in ti lar tum na te preng ang te po lo ni thei ni kan rame lo chung ko bo ro kha phi man lo chang reng po ani thei ni Mizoram mo han bo ruk siam len tuma ka ting te po thil om thei ani thil tak tak kan riat lo wangin han react waka anom lo ni bera chuan miss panin IG ka unau pa elza thlawang ka honi kha unau thlawang ho nei chuan a thina tin lo posa ni chung ko hi bo ruk tak tak kan thilowa choi line elza choi line ti khan boys elza la cho kha e ti khan nge lem chan na khovel po hi lo ni the ni tu lai chuan chu wangin lo boy tak tak lo thaya ati lai angai dan lo sui chiam ka chin kan thilowa kheng te ko pulten video ten lo siam de huna chiang zo kha kan thei ka bai sei ni